le thon thu ngai nom teuh mai kan ngai thle don ani tun tuma kan thon thu ngai thlak tur hi pathian nu iduna ruk bo chu ti ania ama sain ka channel te hi khonga milo subscribe sak theu turin kron som chewa comment te lo da ula tin milo like a milo soidar saka milo share sak turin kron som bok chewni le kan thon thu kan ngai thla tran tong pathian te pa fing tak mai odin chu mishing te chen la khovel midkarta azina ami te chu engtiang angin nge an lo kho sakti te thli thlai tur le tanpui turakal ania a rual chuan a una pa honir eng petuale mei pathian loki te chu a hruai boka loki phei chu khoi hmuna po engtik lai po kal thei mei rangchi ang hi ania a chhuat to na reng reng chuan nuam ati thein achim om thei phian mai le ngala tupum mai chuan midgard ho ina te chuan an kal kwala odin chuan mi teima tak a na lo thokte na thoka lo boi tak tak te le an na tho arin om tak lo thokte chu thil enge motal a hnu chhia nge ngei zela a thil hnu chhia thin te chu hriat chhual sam turang chi chu an ni lem lova lo nei turan ina te bu pol da saka ani lo le an leile na hmuna thlai chi te lo da thir deng hena thir them te ada chu tiang chuan thil pek tlem te te hmang chuan hlimna an hnu chhia thin ani chunu lo herme chuan loki chu aril atam hle to a odin hena chuan thil engemaw ei tura chol angen sek tamaya luikam sira dai hlim nuam tak mai an thlen chuan pathian pathum te chuan chulai hun chu ha chol na tan rem chang hle hian an theta chuta chuan odin chu thingbuk hlim hnuai chuan a bok ngala a lekha butero te a man lai roman ho horop a thu inziak te chu a chiara thufing tak tak inziak te chu a chiar zela loki ve thung chuan mei alo chema roi the turin alo in buat sei ani ber mai chuta an salei te chu honira lo siam tura kalsanin an kianga farmhouse lampan chuan akalta a chu farmhouse bula awa thlen do chuan loki chuan zo te a changila thil en thak vel po aram chang phang a atiril ruwa ti chuan zo te duma a changta a chauka tukver bula chuan a zuang chawa chauka lo nei tu nupuin a kek urte oven atanga al chuak mek lai chu awa hmuwa an tui hmel hlom si arimla atui em ei bok sia loki chuan som kek te so kan ei tur ni tamei sela awati chi don tak em atiril ruwa chuti lai tak chuan chunu chuan ovena kek dang lo omte thur chhuah le tur chuan loki lo omna lam chu a hnung chhon ta a chu ve dawhkana kek ada zinga mi pakhat chu loki chuan ala ta zau mai a reilo te a chuan chunu chuan a kek te chu an kim lo ani ti a hre chhuak ta a han zon vel ngel po chuanin engtia kim talo mai nge ti chu ngai tuin a ngai na a hre lo hle mai a ma se a kek hnung ber thur tura a in her le chuan rang tak mai na hoile thut mai a chuti rual chuan zo te mei tukvera pil zau lai chu a hmu man hlau mai a chu vele kha le kha zo te dung nge om tak mai khan ka kek tui tak tak hi min lo ruk sakani hi le ka mun phia ne hen kan tiang atia ma se a mun phia ne na kongka atanga aron chhuwa me chuan a huana bong lo tla bak engma hmu anei se lova chuta bong pui chu no son atum le lai chuan chaw ak le ano te parok luchunga lo thlok vel ti ro chu engma dang hmu anei le talova ti chuan michim om loki chu luikam lam a thian te hmin pahnih a kalsan lama chuan a let le ta a an hena chuan inti thei tak mai hian nukhongai thlak tak mai a fiam dan le a kek paruk ngot mai a lak sak dan te chu hrilin kek te chu a han phor vela ma se odin chuan mi za thlaka alo ngai ve ta hau lo mai a loki chu ruk wang chuan a hau ta a kini esir te zinga mi pakhat ruk ro han ni ve ta mai hi a za thlak tak zet ani farmhouse a chuan valet le la heng lungdum pathum te hi chauka do kana vadang che ati ta a loki chuan chung lung pathum te chu
nukhawngei thlak tak tan chuan thil tha tak ani ang tih chu a hria a chulai vakal leh chu a duh lo hle mai a mahse mi zawng zawng te pa all fatherin kal turin a ti bawk si tichuan a let leh ta a kalpah chuan a thian chihal te chu an kua atanga rawn dak chhuakin a trik hai vel dan awang chuan an lo nui hluah hluah mai a sihal te phei chuan loki chu ruk ruk thiam berah an ngai hial ani chuta loki chu chimbuka a changa nu pakhat te chawka tukverah chuan thlawk lutin dawhkanah chuan lungdum pathum te chu a va thlak ta chu dawhkan var tak mai ah chuan thil dum reh theilo kai hi a ang deuh bera chu nu chu chawka a lo luh leh hnu chuan rawng bawl sa vekin a lo awm ani tih a rawn hmu ta a mak a ti hle mai a tichuan Odin-in lung tha deuh pathum a thawn phei te chuan van neihna a thlen sak ta ani chu nu chuan rawng bawl sa diam chu chawka chuan a hmu ta ziah mai a chu mai bakah a jar ah te leh a bawmah te chuan eitur tha leh tui tak tak a khat reng mai a eitur tla chhamin a awm ngai ta lo ani nu ho reng reng te chuan chu nu chu an khawnu ho zawng zawng zingah chuan in nghak tu tha ber ani e an ti hial a mahse chu nuin a hriat thiam theilo chu a dawhkan var taka thil dum pathum kai tlat mai chu ani a eng ang puin nawh fai tum thin mahse la a rawn var thei tawh reng reng lo mai ni loki lam ve thung kha han sui leh taila a valet leh hnu chuan a ril atram hle tawh mai a honir chuan sa te kha a lo let leh hmain a lo siam zo hman vek a ringa chutiang te chuan a han ngei tua vel thin mahse a bel atanga an han phorh chuan a lo la hmin si lo tichuan Odin chuan a lehkhabut te a Roman thuziak te chu a chiar zawm hle ta a chawi tur lam chu a ngei tua lova loki leh honir chuan mei an vila dar kar khat vel hnuah chuan an sa siam chu an en le a loki chuan tunah chuan a hmin tawh nge ang a ti a mahse an han en chuan an lungawi lo hle mai a a chan pawh an sa chhum chu a lo la hel em em mai si ni tichuan eng magic nge hman rem chan theih tur awmang aw tiin an bul vel te chu an han en kuala a tawpah chuan an mei chhiamna bul thingkunga mu lo fu hi an hmu ta a chu vele mu eagle chuan in sa kha kei thei tawk min pek thei dawn chuan minute reilo te a hmin thei ang a rawn ti a thian pathum te chuan an rem ti ta a tichuan reilo te a savain a lo tiam tawh ang ngei chuan an sa chu a lo hmin ta a loki chu a ril tram tawh em awang chuan sa chu a bel atanga phorh chhuah pawh a nghak hlei thei tawh lova mahse le voi leh khatah mu chu a rawn thlawk thla thut a sa chu a rawn tham a a chan ve ai tam ma chu a rawn la ta mai a chu chuan loki chu a ti thin ur em em mai a sava vuakna turin tiang a chhar ta ngala chu vele chuan enge lo thleng ngai rin le chu tiang chuan sava hnung a fuh ve leh chuan a bet ta tlat mai a chuti rual chuan loki pawh chuan a tiang ken lai chu thlah thei lo ti a hri ve ngal bawk a chutah sava chu thlawka loki chu a thlawh pui ta mai a phaizawl te thingkung chungah te chuan thlawh pui dawr mai a a dawmlah chu a thlah thei reng reng mai bawk si lova a tawpah phei chuan loki chuan a ban chu thlawn mei dawn hian a hre hial a khawngei-na a dil ta chung mai a mahse chu eagle chuan a la thlawh pui zel mai si a a tawpah chuan loki chuan min chhuah phut chuan min dil a piang ka peng che a ti ta hlawl mai a he mu hi a nihna takah chuan thlipui lian rawng tak mai thia si a lo ni reng mai a ani chuan Asgard a pathian nu hmel tha Iduna le a apple hlu tak chu min lak sak tura in tiam phut chuan ka chhuah ngai lo ang che a ti ta mai a min lak sak phot lo chuan ka chhuah ngai lo ang che a ti ta mai a Odin le honir ten loki a boruak a thlawhpui a han nih danah chuan mu chu an hmel ma milian te zinga mi ani an ring ngala tichuan hmanhmawh takin an khawpui thianghlim Asgard chu veng turin an tlan haw ngala chimbal lei Bifrost chu an va thleng chawang tiah chuan loki chuan a rawn zawm ve ngala mahse muin a chhuah tir dan chu engmah hrilh lo tur chuan a fim khur hle a Odin chuan loki chuan thil tha lo a ti a ring het tlat a
mahse Loki chuan thudik a hrilh lovang tih a hriat chian em awang chuan engmah a zawt duh lova Pathian nu iduna Loki in Asgard atanga thlem chu atum chu an zinga an ngei nat ber ania ani chu thale wanglai ti chunga Pathian nu ania Elsir ho te chuan an hmangai em veka a huan chu anuam lai ber ani boka a chunga chuan pangpar rong lar tak tak le rimtui tak tak te a chhuna zana sham thin sawa te baka thingro pui tak hnuai lui luang ri har har te omin engkim mai chu a tharlamin a hlim om em vek maya Pathian te chuan chulaya kala iduna bula han thut te a huan chung Asgard chung ngeya han thut ha dam te chu nuam an ti hle poka chu huana chuan thildang thazet meile o omzet mai hi a oma chu iduna bom ania chu bom chu magic bom ni in a chunga chuan rangkachak apple sen le lian tak tak a oma a thian te po ai tir ve na sa thina heng apple tha tak tak te hi an tui satle amai ani lova ma se a ate apiang chu eng anga chawle chaklo po ni sela an lo chak thale in no pangle sotin anin threbok thina chutiang ani wang chuan Asgard a cheng te chuan an e fo thina ni chu theiro pui tak mai an e chuan anin fit sota an har wangin an lo no pang sot thina Midgard khovelami te puitur po in an chhor tangkai hle ani idunain a apple adana bom chu engtik lai po in a khat renga pakhat alak chu apiangin adang alo omle zela ma se tu main khoi tang nge an lo om ti chu an threlova wanglai Pathian nu chawin chu bom atang chuan apple te chu a phor thei boka midangin lak ve an tum chuan apple te chu an te tial tiala alak tum tu kut awa hnai tial tial chuan a te tial tiala a topa phei chuan a bo dei zelani Loki le million thia si ten in rem siamna an nei ni atanga ni ngoma zat aral hnu chuan tu kha chu iduna chu a huan engmoi taka chuan omin a pangpar te chu tui alo pe a chuti lai chuan a pasal bragi chu anupui ron mang tha turin avakala azin chhuah dawn wang ania Loki chuan azin chuak tur lai chu alo thlir ran maya tun hi iduna Asgard atanga ka thlem chuana tur hun rem chang ani hi atiril ruwa a hnu reilo te a chuan chu huana chuan valut ve ta Pathian nu hmel tha iduna chu a pangpar le sawa te zinga thu in avahmuwa akyang hnai Loki avakal chuan ani chu lo dak chhovin moi em mai hian alo nui var meya chuwang chuan Loki chuan a thil tum thalo tak mai awang chuan a zak rum maya ma se phai tuan him chunga chuan thuin iduna hena chuan a apple pakhat chu a dil ve ta apple han ei pa chuan a hmui chu an liak faya a tep vel pa chuan iduna hmel tha ilo hriam tum kha chu Asgard lampana kalo hola hian thingkung pakhat apple ra khat tat na hi ka hmuwa chung apple ra te chu i apple te ai hian an len fe zok baka an nal fe zok boka sin karwalin local vela ron en ve chin laka ti hle mai atia iduna chuan engting nge chu tiang chu ni theya a chan po father odin khan ke apple te hi a hmu to zonga alian berle thaber ten ni atisia chung apple te chu hmu ve chu du te renge a tura hian irwal chuan kalve ngalila that karing ke apple te nen kai khin ka du ni ti in alo changa chu vele Loki chuan ani chuan local la chuan i apple te po kha king tel ngal la a thang chuan i anton vel thei don alom ati zung zunga iduna chu pasal bragi chuan a ina tanga chhuaka wak vel ngai lo turin a hril fo thina ma se chu tiang thil te tham te chu a poi vak a ring lova voi kha chaw ta na ni mai lom tiril ro chungin a apple bom chu kingin Loki rwal chuan a kalta huan gate chu an pel fel o rang tia chuan iduna chuan a chhunga alo omjok lo chu a in chhir tan ta hle maya ma se Loki chuan a ban na chuan lo kain man hmo takin chimbal leilama chuan a kalpui ta Bifrost an pel fel chawang tia chuan iduna chuan mulian fashan mai an mani lampana ron thlok chu a hmuta a ron thlok hnai zela
atopa chuan atin thiam tak mang chuan iduna khawng thlak tak mai chu a ron tham lok mai a chuta a in vot taka chuan hruai ta ngala chuta chuan kalkhumin thla engemaw zat chu a awm ta a chuti chhung zawng chuan ascot a haw a bragin le a huan mawi takte hmuh le chu a chak em mai ni milian thiasi chuan hun rei taka ta to pathian nu hmel tha chu man thei dan tur alo ngei tua to a man thei ani chuan a magic apple te a eyanga aisir te chu a hne theina tur khop chakna a nei nge anga ti in ring bok chu tiang chu alo in rin dan ania ma se tuna la iduna chuan a apple pakhat po a pedu si lo amana boma mi laka tum la in apple te chu an te tuala an bo dei zel mei bok sia chuwang chuan ei po a ei thei bok si lo chu thlipui milian rong tak mai chuan idunai chu lungpui pindan zim te a chuan kalkhumin a thli thlai renga engtik ni emo chuan a thil du chu peturin a ti lui thei a in bei se ani ni leng hian iduna chuan tuipui phone velin lungpui a ron hlap ri te chu a hria a chu thawm chu a tan de hrom tak hnuai chi atanga lo ri ania ma se pon lam a hmu thei lova a chan po tukverh chu a zim em mai baka alu chung sang taka a awm dei wang ania milian le ama enkol tura hmeichhe ho te ti lo chu mi tu ma dang a hmu ngai lovani heng hmeichhe ho te hi iduna in alo hmu tir chuan an hmel a chelova an lul hmel lo boka an hmel tha tak mai te le nui sang mai te wang chuan a kom theia an di poin an khawngei te a bei se a ti chuan lama chu pui turin a ngen na sa mitui ka chungin a chan chin te chu a hrila ma se chu ti chung chuan chung hmeichhe te chu angai rengin an la nui sang mai sia a topa chuan kal turan hanin hnung chhon chia chuan iduna chuan an hnung chu a korong ti a hmuta a heng mi te hi ele hmeichhe te ni in thinlung po an nei lova chuwang chuan mi tu ma an khawngei ve thei ngai dawn lo ti na ani boina to laia chu tiang ang bula om chu a har sa hle ang ni tin hian milian chu localin orap thlak tak tak hian iduna chu a ril ru te siam fela apple chu peturin a ron ti thina iduna chuan a hlau thei em maya ma se ai ti thei tur tok chuan ala in ti huai sen ram zela a chan po pathian ho din hmun sang takami te pek jok tur ani laia milian nun rong le swal tak mai hne na han pek dei chu dikin a hriat lo mai baka a doi zep thlak riawin a hre bok ani mitang han ni ngot mai chu thil hrom tak mai ani na a tuma hmulova ele hmeichhe hmel tha tak le vot tak mai te ami tui nen tak ngel nena atra lai po a lo nui sang reng mai te ang ni ai chuan hlataka esir ang tak mai mi ani chu thahle zawk hian a hria a tanina ompo ni sela milian emo ele hmeichhe te emo ni chu eng ang takin zalenin nui reng thei po ni sela adin hun chu ala du zawk tho ani heti chung zong hian ascar ta mi te chuan an du tak iduna chu an ngain an hlim lo hle maya atira chuan a huana chuan an lo kala a hma ang bokin ma se pathianu chu an ngai em mai sia reilo te a huan chu a lo nguin a hlim om lo ta em maya na hring hlap mai te chu an lo enga an tla tan ta pangpar te poin an rong te hlovin an lo ral zova ku ngum reng an chhuah to lova sava sham hriat tur om to lova chung zong zinga lungei thlak ber mai chu pathian ten an mani ti chaka ti harwang thei turin apple chu an ei thei to si lo chu ania mi khwal pani kum le na te chu asgar khopuya an vei lai vel chuan chung eser mi te chuan chawle ngui takin anin hreta bokani ni tin mai chuan iduna lo let le hun chu an thlir thina atopa chuan ni tam takaral hnu po a an lo ho thei si lo awang chuan pathian te le pathian nu te chu rorel turin anin khom ta a engtia ti tur nge niang ti te an soi khoma khoilama nge an unau nu bo ta dei chu an zonang ti te an ngei to a loki ve thung chu ni irin ang ngei chuan chu rorel na chuan
kal lo dan tur angei to na saboka atel ve talova mase an han soi khom taka chuan iduna an hu nun ber trum khan loki nen an hu dun thu chu an the chok ta ti chon bragi chu wa chuaka esir ho zong zong te ma chuan aron throi ta chuta father odin lel thu thleng sang taka thu lungai mel tak mai le chau mel tak mai chuan o loki hei engthil ri ti tak mai hi kanin u naw na thutiam itike chetamai ani hi le Asgard a hian lungai na iron thlenta ani hi kan u naw nu chu hlo cham lovin ron throi kirleng che ani lo chuan kan gate chunglama hian lo lu to ngai suang che ati tamaya loki chuan chu thupek chu zom nge ngi turani ti a hria chu lo renga po ama ngei po chuan iduna lo kirle chu adu ve hle mai boka ti chuan pathian nu freja i mu korfual chu amul korfual chu a ho saka a hate te a thia siamilen castle omna Utgard lampan chuan a chuak ta chu castle chu tuipui kyang lungmun sang taka puklim omlo taka chuan a oma chuta chuan iduna khongai thlak tak mai chu khar khoma tan tirin avamutani van nei thlak takin chu tilai tak chuan milian chu sanghaman tura a chhuwa bo lai tak hi alo ni hlawa chuwang chuan iduna tan da tuk verzim taka chuan tuma hmulovin a thlok lut theita ani mu pakhat ve mai a nang chuan ingai mai thei mase iduna chuan loki ani ti alo hrengala alo lom em maya chuta tong hun po siam lovin loki chuan iduna chu khokhera a chantir ngala a falcon tin chuan het takin a thama chuta chak tak mai tuipui chunga marlam hoin Asgard lampanin a thlo puita thuipo ala thlo man ma chuan a hnunglama chuan ron thori hlup hi a hreta chu thom chu mu lo thlok thawmani alo ring ngala loki chu chak le zualin a thei anga chak chuan a khokher keng chung chuan a thlok chela mase chu eagle chu an hnunga chuan chak le zualin aron thlok bon maya chu tilai chuan ninga chhungot mai chu Asgard mi te chu in hor khomin khopui bang bula chuan chimlam hoin an om thap maya chu tilai chuan thia si chuan loki le iduna te chu Utgard million ramle Asgard in thenna tuipui chunga chuan alo meka zantin mai chuan mu chuan a te chu a hnai tial mai le ngala khopui atanga mi pui lo thlir tu te chuan chu eagle chuan an thian te chu aman man mai ang ti hlau em chung chuan an lo thlir thap maya atopa chuan iduna tan pui thei dan tur chuan ro manna an siam ta khopui chunga thing te chu fom khomin khopui bangbula chuan meipui an chhep ta hluak maya chulai mun an lo thlen chuan loki chu mei al le mei khu kara chuan him takin aron thlok tlang ta a chan po ani chu mei pathian ani miawani mase anunga mu eagle rit tak mei lo thlok chuan meipui thlo khum atum chuan meipui sat tak mei le mei khu cha tak chu thlokan ve tur chuan a thlok sang hlei theilova atla akang hlum ta ani andu tak iduna alo le ta ka wang chuan Asgard pi te chu an hlim em maya an khopui chu hlim na in na lo khatta iduna chu a thian te ran hual trai maya an zawai chuan a huana lenga alo som ta chu vele thingkung te an lo hring thale a pangpar ten lo vul le tanta savahlim tak tak te po lo let le in moi tak takin an rot zai le a bu te an saboka lui po thingkung hnuai chuan alam chak mai boka iduna chu apasal bragi nen chuan an thian te zinga chuan a thuwa an vai chuan a apple chu ein roi an thea alo zalel le ta chu alom nge mei ina a han hole theile a huan chung nge a han om le thei te chu alom em mai ni esir chu alo no pang thale a alo chak thale ta mi khwal dum te pahnih po Asgard a hlimna le muanna alo thlen ta ka chuan an kalbo ve ta ani le kha zong kha ni e top ta